biala Adventist member te annual meeting nei turin Pukpui khaw lam panin an kal khawm a, an phur hle mai. Hemi tum hian khual tha tak tak mi pathum an nei dawn a, an phurna a ti zual hle. Northern Union lam atangin an President WJ Storrs a te, Assam Section atangin an President JV Williams a te leh Mizo Circle atangin President WG Lowry a te an ni a. An thupui atan hian thuchah leh thuchah puangtu tih an hmang nghe nghe a ni. He inkhawmpui hi March ni ruk atanga ni kua thleng awm tur a ni a. Chutia an han thlen khawm hnu chuan an hotute lo kal turan beisei chu tumah an lo kal thei dawn lo tih an han hriat chuan an bei a dang hle mai a, engtin nge hun kan hman anga, engtin nge kan awm ang tih ngaihtuahin an rilru an hmual hlawm hle mai a. Chutih laia Mizo Circular Pastor awm chhun chu Pastor HB Lalkhawliana a ni a, ani chu an innghahna a ni ta ringawt mai a ni. Pu HB Lalkhawliana chuan chutianga khaipa han nih ringawt mai chu a zangin tling lo a inti hle mai a, amaherawhchu a chungah a tlak tak avang chuan Theihtawp chhuahin hmuh theih a, rinna nghat lovin hmuh theih lo. Pathian a innghatin a tlu lut ta rawih mai a ni. Chuti chuan hun te hmangin chulai inkhawmpui tur a lo kal. Palai mi 40 leh mi dang dang te a thiam ang tawkin thlarauin a lo chawm a. An inkhawm pawh chu an phur chhovin Thlarau pawhna pawh an hmang chho nasa hle mai a, Pathian thuchah an ngaihthlak te leh an inhlanna te chu Pathianin mal a sawm a, sual inhriatna te an lo nei ta a. Chutia an inkhawm mek lai chuan Pu Lawmsanga chu a lo ding chhuak hmasa ber a, Pi Sangi chunga a rilru phut tak dik loh zia chu a rawn puang a, ngaihdam a dil ta a. Chu chuan Pi Sangi leh rilru chu a khawihin a ti tui a, ani pawhin a meizuk ruk thin dan te leh member te chunga a lo that loh dan te a puang a, mittui tla chungin an inngaidam ta a. Kawngtea Runtua mi pawh chuan a meizuk rukin a tihchhiat dan te a lo puang ve leh zel bawk a. Chu chuan midangte ah pawh inchhirna te, sual sim duhna te, sual inpuan duhna te a thlen ve zel a. Tichuan, Lalpa hmaa sual thupa inchawi tawnna te, inngaihtam tawnna boruak thianghlim leh rimtui tak chu a leng vel ta chiam mai a. Chutiang boruak tha chuan Daniel pawl chhantu hi a rawn hring chhuak ta a ni, an ti hial a ni. An inkhawmpui programme pangngaiin an hman zawh hnuin mi eng emaw zat an inhmukhawm a. Heng zingah hian Pastor HB Lalkhawliana te, Pu Lalkhawsiama te, Pu Laltawna te, Tlangval Tilalava te, Tlangval Vanrotluanga te, Tlangval Si Lalfela te, Tlangval Lalngaizuala te, Tlangval Arlaltlana te, Pu Lalthangliana te, Pi Sangi te leh midang te pawh an tel a ni. Heng mi thahnem ngaite hian Mission Right Worker an tlem si a, thuchah puan darhna tur hun a tam si a, ringtu hmun hrang hranga awm te tlawh turin tirhkoh ang deuh i huai ve mai ang u, an ti ta a. He committee-a an chairman hi Pastor HB Lalkhawliana a ni a, secretary chu tlangval Lalapa a ni. He mituma meeting an neih hian Paul thar lo ding hi atan hian Daniel Paul chhantu ni rawh se an ti a, he hming rawn rawn chhuaktu hi Pi Lalsangi a ni nghe nghe a ni. He Paul thar hi Daniel Paul chhantu an tihna chhan chu Paul pawh hi amah vek a inchhan tih hmangaih thin avangin Daniel Paul chhantu tih a ni a, member zawng zawng te chu chhantu an ni vek a, a chhantu nu ber chu Isua Krista a ni e an ti a, a tira hming lam tawi chu. DPC tih a ni a, hun a lo kal zel a, DP Chaw tih a lo ni ta a ni. He pawl an din tir a, thawhlawm an lakkhawm hmasak ber a, a tlinkhawm zat hi cheng sarih a ni a. He meeting vek hian Daniel Paul chhantu hruaitu hmasa ber thlan a ni a, Chairman-ah Pu Lalkhawsiama, Secretary-ah Pu R Laltawna, Treasurer-ah Pu Lianhlira, Assistant Treasurer-ah Pu Lalchhandama te ruat an ni. Daniel Paul Tirhkoh hi a tirah chuan ring lo te te atan rih an ni a, chumi hnuah chuan kum khat chhung atan rih an ni leh a. Chhim lama tirhkoh hmasa te chu Pu Lalkhawsiama te, Pu Lalthangvunga te, Tlangval Lalthankamruka te, Tlangval Rualpawla te, Pu Lawmsanga te an ni a. Hmar lama tirhkoh hmasa te chu Pu Laithankhuma, Tlangval Rosiama, Tlangval Thangliana, Tlangval S. Lalkamruka, Tlangval Sanglura, Pu Piakchhunga, Pu Rinsanga, Tlangval Pial Biakchhuana, Tlangval Thanliana, Tlangval Peter Munga, Tlangval Thangzama te an ni a, heng bakah hian midang te pawh an awm awm e. Khatih lai khan tirhkoh te kha thlabi hlawh nei anga inrawih a ni ve lem lo va. Sum dinhmunin a zir loh deuh vang te pawh a ni awm e. Committee chuan kan sum neih ang hian ni khatah cheng ni hlawhin rawngbâwl turin tirh ni se tiin thu an ti tlu a. Tichuan, a hmasa ber atan ni sawm thang turin Pu Lalkhawsiama chu buaipui vi leh Zote khuaah te Daniel Paul tirhkoh hmasa ber niin a thawk chhuak tan ta a ni. Chutia Daniel Paul tirhkoh tlem tein rawng an bawl mek lai chuan Kohhran te pawhin thahnem ngai leh phur takin an lo kalpui ve zel a. Kohhran member te hi lo nei mite an nih hlawm avangin Tlo thlawh an tul si. Mahse, thuhri lovah chhuah tul an ti bawk si a, mi thahnem ngai ten tlo thlawh aiah hlawhfa an rawih sak a, tichuan phur takin Pathian thuhrilin an vah chhuah theih phah thin a ni. Daniel Paul chhantu tirhkoh thenkhat te hi Pastor nen nge an lo ni ta hial a, chungte chu Pastor Arla Thankangruka te, Pastor Lianthluanga te, Pastor Bialbiakchhuana te, Pastor Hmasawna te, Pastor Saizika Sailo te, Pastor Biakvela te, Pastor Lalsawma te leh Pastor Sabathana te an ni a. Heng bakah pawh hian midang tam tak an awm chhunzawm a ni. Kum 1959 March thla a Pukpui khua in Daniel Paul chhantu chu kum sawm a lo vei a. Kum 1996 December thla lo inher chhoh meuh chuan Zoram pum Daniel Paul chhantu inkhawmpui hmasa ber Kanghmun South khua ah neih a lo ni ta a ni. Daniel Paul chhantu hi din a nih atanga chhutin vawiin ni hian.